Lian da papa, ingi an le izia deu emo chu. Liền đâu nu, hey, kadam chuộc rồi đó lovin cả hết lát mai. E khai, chutin an ngai to ngai love hadam takhan omte I thale thuai mayang. Kalau ta lâu ni point kan fat hi lo en kol sei lian tatang che o. E lungai mata che lian da vate u nau chu ka lo trot pui em ang an nu ka omalom ri roti ha du reng reng su. Man lai hian khoto khata hian dian do te u nau hin oma apa in thi san to wangin anu hoin khosa a anu la chuan pasal dang nei san le don ta sia kan lo me ro kanu anting kan u nau chu in kan lo mang In omin lo om ve mai te u nang ni u nau wanga pasal nei lo ka du hlei nem. ni khua lo rea lian do wanu chuan khodang mi pasal san ta daya ka u ho te I zel tiang kan thoi ho thei mial ma na thoi sial kan thoi ho thei ngu don em chu không e I le phot mayang o lian do nu te chuan ram ri a lui chu an lo thleng fel to a lian do te u nau po chuan an lo ve zela kanu lo ding te u khai E khai lian da vate u nau an ni chu. kanu lo kir le mai ro kan u nau ringot chun kan dam zo lo nge Lian do inau kha tu ya khan nam thala nang ma chau khan local mai ro. kanu kanau ka ti hlu mai chuan nu nei lovin kan u nau hian kan lo kho sa ve jok mai nge Ani chuan ho le to mai ro u tu na chuan kir le thei kan ni to love in omin lo om ve mai te u. ka u te roi ho le mayang kan u nau chau point kan dam chok zo ve em ang ti chuan in lama an ho le ta a toy se la chulan no pang de boka alu ngai chuan a trap maya toy sial lungai ma tha che chung pathian in bok khopin min thi reng alom jang khwa bung bu thean ya an thami ko chuan den do te nau chun ko sata a kan ril te tam thei me ba hi tur zong in an wa kan wak thina mim phang khat chau po mo sela an unau chuan an in phel mai thina ni lian do zok chu len deuh to wangin mi hnuai te lo thina ai no na chuan balte nei tira chokopor mo ve mai thina to sila zok chu ala no pangin ala a na thokan sor du chi si lawa ma u lian do chuan kum noya ti thina ti chuan balvel an nei te chu ongkara aru kina thak tha thina ni ti chuan to sela chuan alo chara ai ve thina chu ni choi no por ve thina noi ringin ti chuan u thla kang ang chu alo ai ve mai thina amai ro chu ate deuh athak tum chuan alungoi ta lo thina ka u lian khathak ta che mo le ante thina chu vele chuan ani tu te chu nan ria a Nang ni u nau hok phir kan chom pe hlei nem. Kalbo dai ro. ti chuan
liền đâu tàu nào chú mi bù về ngã tê anh lọ phát thi na bún về na chuan sai lum hiền thual đâu à anh sai lum thual là chuan bù hùm hi anh đã tel dễ là thì chuan sai lum chuan này thật đâu à lum vào lâu hun chuan liền đâu chuan phải công sĩ ra chuan bị bùa suya chúng ta chuan lâu vắt tur te lâu kala liền đâu bị bùa suya chuan lâu quay thi na chú tiền quay chung chuan liền đâu chuan anh chem te lâu hồ saka thì chuan chu mi bul ve la chuan lâu tur chu vắt về à sân lung level te chu lâu tan zim te chu awa zo ve tamaya bu tu lo huna bu hum nen nan sai lum thol kha sân lung tong ve la te chuan an per khata ti chuan chung chu lo thang ve a bu a lo chang ta a ti chuan lo thlo te lo huna thlo na tur tu thlo ten ni ve lo wangin lian do chu api pu sui na khana lo om le a ti chuan tu thlo nei ten local khan uan dila an pi pu ai chung chuan ani in an tu thlo te chu lo man sakin an lo chuan thlo zo ve mai thin ani ni kha chu wana hian chawak hian rul pakhat hi lo thlo puya lian do te unawin an lo mu chuan an lo aw chiama chawak chuan rul chu thlau ta a ti chuan lian do te unaw chuan an lo boi soma na thian na in an funa thlama chuan an dat hata a chuta china chuan lian do te unaw ei tur hi tu mo hian e ronga lo bol sak zia maya makhan ti thei hle maya bol e sa tam tak hin lo nei zia mai thina ni khat chun chang ta a kamane kapi nga tinga erong hin lo bo sak zia mani a kwa wang rul in chan him ta kha ka fanu ani a kalom em awangin intan ei tur kalo siam sak ta thin che onia kapi kan bula hen om vereng mai ro taite in bula ko save thei kan ni lo lom ma che in du hun huna kapi te kha ka wangai e in ti anga kalo chuak ze lang ti chuan bu seng lo hun ta a kapi te kha ka wangai em nge in mamo le lian do kapi hey bu kan seng do na inti han ti chi nge nya e bu seng tur chuan khwa mi te tam tak som ulan in ma a ka lo lam ze langa bu tam tak in seng mayang amai ro chu kalam in hu in nui hau tur ani lo ko wang pitar te chu bu seng chung chu na lam ta a ti chuan bu seng chu zo thei ta reng lo mai a bu chun nga ta hle mai ni tai lam panga chun tu se la chun ding ta dewa kapi te hi tia andui ta chiam mai a chu vele ko wang pitar te chu bo ta de ni mai khat chu lian do te unaw chuan ang khomi teram chok an zui ve a ram hnuai thlen chuan thingluang pakhat hi kan tur lo oma an kan su chut mai a an hmun bera chuan lian do te unaw chun local ve a toy sialan han kan ve chuan thingluang chu chahrutin a hmuwa a kalsan ve le mai a naki na chuan cái thingluang kan than mi te nei sim hey mo le tuk chu ding sai su thingluang mi te nei ngai lo ve an nei lom kan lai to kan khap phuk alom kap mu reng alom nong ni unaw khan en thu moi lo soya kan thingluang kan than mi te nei lom mi te nei a hoya dot vi kan ni sei hala a e man ni tiam tham ro
sắp phai lúc nỉ ringa nghe vậy lấy là thật đón chú đồ thì sấy rồi chân cắn vào khép đón trên nhiều Hồ về nì là anh ấy chiếng rồi. thình luông em muốn tụi chú anh vắt hình chú anh sắp hai lâu nỉ ring mày à là gula kalasan lâu à anh đâu bốc ring mày à tụi chú anh phải tới cho anh chọn nôm ta liền đâu tao nào chú sát han pele phal si lâu à apum puyan pe à khá ule nang ni u nào ina pum pui hi chang ula lui mong la ma chu ti fai ve ro kal ha ro asa than pek phalo wang chuan lian do chu lung hnur khop maya toy se la chona zai a lian do we ro chu atap mai ni Kamu tap te su ene mo di kasai de fetania. Em ma va ni su. Sapai ko chu ngeng nom la vang. Kamu lokal te he de fetania thi le dara mo di. Te ro lu nge mo man yang. Lokal ro li mo la ma chuk tha de te yang. Min chu sak ma yang. an saphai tha khan sumdong mi singa ya lo dol chu ni in ani chu thi le dar zor mi nia saphai pumpui chunga chuan thi le dar tam deuh mai hi lo oma ti chuan lian do to na chuan in an hon ta a an thuk ru veka dar ta chu rukin jana an tum thina ti thina an ni chuan an dar ta chun thuk ruwa a ya bur chen khaya an vole thina ni tve kha chu lian do te khwa chuan lalpa ler sia lo jin ta a khwan thlen don chuan thiên tu không đi lệ sao tiền mình phải tiền riêng mà càng thay mình vô vốn với cula tin nghe mình ngày tiền riêng yên trên nào nha ti chuan kang thai chuan han vota an vovol ta vek maya khwan han thlenga khomi pui ta chuan ler sia zo ka moti in a thui roi ta chu cái na lo thleng ro lo ka ro cái na lo thleng ro ka pu nang hi kan ina lo thleng ro tia an kai zo ta vek ani ta ya chuan toi sia la chu han da ka Cô te lai ko de ko tu e mo. Mấy lúc mai là thu đằng mấy thì những thứ này về đâu nha nghe nị cho nên dục quay về ta chơi cái này ăn ấy xe la in tur cái này ăn in hồng nha ti chuan toi sia la chu mi khol som tur chuan tlan thlat anga la cái bu cái nào lo khen ta chơi ít tur thà phê chứ cái này đâu á cái này ăn mình nhìn bui về mình chứ mà lấy cái lòng nha ti chuan lian do to na chuan bal ten han chop saka an nei ho ta a khởi lệ tu nào chuan cái du in về tao thùng nha ti chuan ler sia zu chun in ta a lo thum tui ngei mai và hẳn tui em van po pit dar tiat lagi kamu baik hati và hẳn tui em ler sia zu po hi ai chẳng không tui biết lấy lo nghe cái mà hi lòng lệ xe chủ lũ quả xuân vào là lệ xe cần thiên nghe vật rồi toi sia la chu wa awa ler sia zu ping ka hi ne ler sia kan thenge kan đi na ler sia lo thenge chuan chu ve le chuan cái na lo thleng ro tin roi an tuma an kal zu zut mai a ma se tui na man sun du ta lova ti chuan an cham chung jong chuan ar tui te ar sa te an pe a lian do te we nau ina chuan an lu tin an chuak zut reng mai ni
thì chuan lia sia ta chu hon lo du ta a liền đâu tôi xem cả chúng mình thật em vàng in cả lô nè mày cái nào lô cái lề rồi xia linh đủ bер cả lô bị đòn sâu nè thì chuan sial kai tur chuan ler sia chon zui hota ni liền đâu chu sial an kai don ni chuan an kom thlang pitar te in a zu lenga Kapi hey, kan puler siya hiyan in siya win pedona. Ay nagdar hinga kaya na traom le. Tai te iwa fel ve sia din thun hun chuan alian tha cha kha thlung lo ula ato pera bupol ka rami apui cheber kha in thlung don nia kha kha thakipal no nei chin ani a chu nge chu in kai ho don nia Mule kapi ka lom nito ke. thì chuan sial chu toy sial a chuan a vak khala liền đâu chuan a lo chang Ôi cái sùng chén lậu mày à. Cậu chui sùng chén dễ la. Ôi cái sùng chén lén lậu mày à. Cậu chui sùng chén dễ la. Hà liền tha tha cho cái việc tên nè. Mà tôi sẽ là căn lệ rõ. Đang là lâu mà. Ôi cái sùng chén lén lậu mày à. Cậu sùng chén dễ la. Tôi cắt lóm toàn hình nè. Siêu cắn này thấy đuôn cả lâu nè. Nè tôi siêu trọc mà thật chê vào căn lệ rõ. Thấy đuôi là ôm mong. toy sial a chuan fa vai karwil ta chu vachira api khoi te reuh te hi a lo chuak ta a Ôi cắt lung nghe. Hi cần u nào tan chôn tóc lệ ngal kur lệ hoang lệ. thì chuan sial chu an kai ho ta a an sial chuan thlakipin lo nei ta a kar lova sial tam tak an lo nei ta ni thì chuan liền đâu tơ na chuan thi le da tam tak an nei a sial tam tak le bu tam tak nein an lo khosata ni ni khua lo rea thing del lo lung del lo na chu liền đâu teu nau chuan lo thlang wal ve ta a an ho sak dan chuan dal fanu toy chong chuan aru kin lo rek maya chu wang chuan liền đâu chu ngai zong ta em a pasala ne du viu maya toy chong chu me la than le a anu le pa poi dan chuang le a khai lo ngai thavek ro khai kan lal pa in a fanu toy chongi pasal tur adu ber kan khotlang wal zinga mi a thlan tir dona tlangwal zong natlan na kalvek turani ang an lo holam chu kan khokot chua kan lal fanu chuan a pasal tura adu ber chu lo thlang dona ni tlangwal ho natlanga an kalni tur chu tarik ni an ni ruata chuan tlangwal zong chu kalturan tinda lama an kalveka liền đâu teu nau po chuan kalve a tlai lama chuan anu le pa te nen kot chua chuan tuai chongi te chuan lo oma an kho pa te po anom khup poka tlangwal ho chuan lo ho zunga tuai chongi chu kong sira chuan lo ding renga an khomi tha fa te le tlangwal mel tha pui te chu an lo kal zung maya ma se tuai chongi chuan tu ma lo uk sak lek lo maya a to pa chuan an nung bera liền đâu teu nau chu an lo kal ve na a tuai chongi chuan liền đâu chu lo ko ka ani nge hi pasalata na ka du chu ni ka khomi trafa tele tlangwal dang hei zo zai zinga hian ka khuwa mi cheber le re thei ber kher mui thlan le tuai chong I ham thalo wange khoi moi ko na kujung tang poi gan tan nge tiang oya ka pa tôi trong chua pa tin lama ho ngam talawa liền đâu vào nền chuan in zui ho ta a anin nei ta nga la ti chuan tôi trong pa tin lama chuan palayan bakal ta a
kapu chu tia kan rem thei don chuan avalom om don ve man le mua lam te hi enge in phut don le kan soi tlang ha lo mei don em ni ka fanu mana tan chuan thi ka thuam ban wai tliak zo le sial ka se huang su dar khop min petur aniang chu kan in rem na ni mei ro se ti chuan palai te chuan ho le ta a lian do wa te u nau chuan tuai chungi man chu an pe ka lo tul ta a ma se an thi nei zong zong chu thil lo vek ani sia thil na tur la po an nei lova tuai chungi chuan anu hne na latui han di la anu chuan latui pakhat a lo pe a ma se chu chuan a dai teuh si lova ti chuan tuai chungi chu anu te in lama chuan latui dil chuan a kal ta zut maya chongpui latui zo le tlat mai inu te han dir le ta mai che ole ka han kal le me yang chu tuai chungi chu latui dil tur chuan a kal le ta a kanu latui kan dai le tlat lo mai min lo pe le the angem chem te nga ta zo sai nge in mana ava dai thei lo ve kanu lian do te u nau puan a lo trip na sa dewa kan thui sa ka lo mo le anu chuan a ring hlel ta dewa ava bi ru ta a tuai chungi chuan len dewa te u nau pon chia o zong a lo thui lova thi a lo thil a lo ni zo ka a thil sa chu tam tak hi lo in bang hung to maya la thil le tur chu thlang ra vum thur hian a lo om boka chu ta chin chu tuai chungi nu chu a lom ril ru ta viu maya chongpui latui zo le tlat mai inu te han dir le ta mai che ole ka han kal le pawan yang chu tuai chungi chu latui dil tur chuan a kal le ta a kanu kan la dai lo fo mai min lo pe le the ngem chongpui ala dai lo fo chuan in lo la le zel don nia o ole kanu kan lom lu tu ke an thi thil chu tam to ka an riat ve le tuai chungi pa hnen an kalpui ta an thuam bana chun an banga an nung bera chuan thipui hrui fol del dol hi lian dawa chuan han bang le nok maya tuai sia la chuan lo wai pa zewa a wai tliak ta a thi chuan du tok ta a sial chuan pele don ta a se huang a chuan sial chu lo tam to khop maya khaile toy sial tangwal ho nen khan wa khal chok ru le tuai sial a chuan an khotlang wal fel deuh deuh te chu a hawa sial chuan wa khal chuak ta dum dum maya kholam pan chuan konga chuan an kal ngo ngo maya nakina chuan tuai chungi pa se huang chu an thleng ta a se huang a chuan an khal lut tang ngo ngo maya ma se tuai chungi pa se huang chu a zau khop maya an khat zo ton ta tlat lo maya an nung bera a palian pui ti la chuan tuai sial an sai ro kherin a han per pop maya chu chuan a phin buaya tuai chungi pa se huang chu su dar ta vek maya ti chuan lian dawa te chuan tuai chungi man chu an tlak ta ani lian dawa le tuai chungi chu ain duai me ma lim tak le lop takin an om dun zela kum thu mai nei hnu chuan fa pa thatak an ringa an lo me ma ti chuan khong choi an tum ta a an leina hnai zong zong na takami te po an cha khong deka lian dawa nu po kha an cha ve a ati puini chuan lian dawa te nu pa chu khong lang chunga chuan an chuanga khwami te chuan an zona an war ma an se vul vul maya kho chung an fangkuala an lalin bulan kan lai chuan anu le pa te an lo oma aku jung chal la pa tan bur sakha avilika ente ka pa hei hi tan kha ni hi apa chu aril hai na zakle maya ain sirta mai ni taya chuan nula le tlangwal te chu mual an lam mup mup maya
lian do wa chuan an kom char bang laia papui chunga mi saru kolanda khom an re thei laia mi pe khom kha alo phur chuaka an bula chuna chung ta run maya hi kan re thei la ya in samin hle khom ho kha ni hi mi te chun jak ta le maya hát rồi cả ngay hết đi cả hối chok tiền te đi ka hun to e ka ho to ange tí trời cả ngay thất mấy cái hi cả hồ hôn ni nè choi ka ngai ke pho ka ho ve nge an ti sap sapa an zawai chuan jak em min an ho zo ta vek ani tin an nuan cha kha khong choi tek nu ni thum ni na ro thleng ve chawa lian do te in chu la lin nang maya se pui hi ro ni to a che ho te la anga hle maya anu chu alu chaka kai te na ding terenga lian do te wona we tan ti in liking rep te vai mim pulung te le balte phur ve up le ngala ti chuan che lo lo kala a ko lut ta a kapi pero in chung ala lut ta che in ti zia kai tena ding na ngai ni mi re lo te chaw cha ma a ho le don ta a hon don ni chuan satam tak an phur tira hei sial sare phi ipur thei to ka tam ipur ho don nya ithil lo ken ho kha chu phur ho le vek mai ro khatiang kha chu kan ei ve ngai lawa ti chuan lian do nu chu ho tur chuan a chuak ta a kot chua wa thlenga lian do te kholam chu a le hoya adinga ai ngai tu a ô liam đâu te u nau la chu an lo ho sa to si a ka van in chir tak em phem phele pakwa tlai ho ta ni hi ti chuan lungai takin ai ngai tu a alu hai moi moya atlua athi zui ta ni ti chuan lian do wa te chu lim le no takin anau mal tuan choi nan om zela an re thei em la ya lian do van anau toy siela atong thlam wan da tôi xia lung ngay mà thật chê chúng bật thiên in bốc copy mình hết cái lom giang qua là bung bút thế nia ati te chu tak takin alo thleng ta ani